NAUPANG Bible episode somle pani na Zawlnei ISAIA chanchin lal uzia thi kumin lal pa chu ka hmu a alal thut pha sang taka athu a akor fol chuan biakin chu ati khat veka abul vela chuan thil nung eng tak tak hian dinga an vai chuan thla paruk an nei thewa an thlaking ni in an mai an khu thewa an thla pani dangin an taksa an khu boka tin an thla pani dang le chuan an thlok boka chung thil nung te chu hetiang hian anin autona thiang hlim lalpa engkim ti thei chu athiang hlime aro puina chu khoi phuna po a om ti in an o chuan biakin atingi nga biakin chu mei khuin ati khat veka tin kein katan be sei tur om lo thil thalo sei thin mi kani a keim ang boka thu thalo sei thin mi te jinga cheng kani si a chuti chung chuan kamitin lalpa engkim ti thei chu kamuta kati a chuti chuan thil nung pakhat chu alo thlok thla a mai chama tan chei che in mailing akenga chu mailing chuan ka hmuya aron depa hei hian I hmui adekta a tuna tang chuan isual na lak bau anita isual na po ngai dam anita ati a tin lalpa o ka han hria a tunge ka tirang tunge ka thu hrilang ti in min zota ke chuan keima ka kalang min tirro ka ti a ISAIA thlamona thua soi lal davida chung ko in thla chon dan hi thingki thluk an nuwa abula lo chor chuak le angani a davida thla atangin lalthar alo chor chuak ani ani chuan lalpa thu a oi em a mera theite chunga dik takin ro a relanga ami te chu dik tak le fel takin ro a rel sakang ching hnia le beram te chu a thlamuang takin an cheng hawanga keite le kelno te chu an bokza dial to ang beram no le sakei bak nei no te chuan chon eitlang dialanga NAUPANG te in a en kolang bong tele savom ten chon eitlanga bong no te tele savom no te po thlamuang takin an bokza ang sakei bak nei te chuan ran angin bu pol an eanga no sen te po rul lo ombula infiam ma se ti nat an nilawang pathian tlang thiang hlim zayona chuan in ti nat le sualna reng a om lawang tuifin riat a khuangin rampum pui chu lalpa hriat nain a khatang Hezekiah hena ISAIA thucha Hezekiah chu judalal ani a Assyria lal senakeriba chuan juda khopuite aruna alak saka Assyria lal chuan sipai hotu chu sipai tamtak hruain Jerusalema lal Hezekiah chu in pemai tura han ngen turin atira sipai hotu chu adinga mi puite hena chuan hebrai tongin Assyria lal senakeriba thute hi ngai thate u lal Hezekiah hian a chan theilo chewa a bum chewani hi Assyria lal laka hian eng nampo eng pathian ma in a chan suak ngai lo Jerusalem hilal pan a chan suak don ti hi engin nge rin tir thei cheule ati a lal Hezekiah changlet lo tura a hrila wangin mi puite chu an ngoi thu apa chuti chuan lal chuan Zawlnei ISAIA hena Assyria sipai ho tu pa vona thu chu hril turin mi atira ISAIA chuan hetiang in lal chu a changa lalpan Assyria ho te chu lo turin a hrila che lalpan a chandam theilo che ti in an hril che a nima sela Assyria ho te chuan chanchin thalo tak an hri anga an hong don ani ti chuan lalpan senakeriba chu ati hlumang ati a ti chuan Assyria ho te chuan thu an dong tangeya ai gupta sipaite Ethiopia lal ka ishoina in an ma ni do turin an lo chuak ti an theta a Assyria lalin chu thu chu a hriat chuan lal Hezekiah hena lekha athona I pathian in ka hne theilawang chi ti a hril che a nima sela du te su Assyria lal hian engrampo anti che theyasin pumpel thein in ringam ni ti in lal Hezekiah chuan lekha chu a chiara biak in aluta lalpa ma a chu lekha chu a phara a tong traya lalpa engkim ti thei Israel te pathian nang chau hi pathian ni a khovel ram pum pui chunga ro irela nang chuan leile van isiama tuna hian lalpa min ngai thala kan chunga thil thleng te hi ente nang pathian nung soi chiat na senakeriba ka achuak te hi ngai thate ati a ti chuan ISAIA chuan lal Hezekiah hena atong try na chu pathianin achanga ni ti awashriat tira hei hi lalpan Assyria ho hena asoi chu ani Jerusalem khopui chuan anui zat che a senakerib ke Israel pathian mithiang hlima chu min soi chia ani ti isaturani ti in hei hi thil lo om tur chin chiana ani ang kum in le na kuma chuan bu hli in ringanga akum thumna ero chuan bu in tu non le anga in sengang grep huan te siamula grep ra te in eyang mi te chu Judai rama le Jerusalem an cheng zui zel bokang lalpa engkim ti thei chuan heng hi thlenti ratumani ti in asoi bokani Assyria lal chungchanga lalpana soi chu hei hi ani he khopuya hian alut lawanga thalfang khatte poina ka phik lawang asipaite pakhat ma an lut bok lawang alo kalna kong ngeya chuan akir leang keilalpa hian ka soito si a
ka minga wang le Davida hena ka tiam to awangin he khopui hi ka hum tlat don ani ti in ati a ti chuan lalpa vantir kau chu Assyria ho muna chuan an luta mi noi khat le singriat le sanga an thata atu khuwa alo war chuan an vain an lo thivek maya chu vele Assyria lal sena keri bachu Nenive khuwa panin rang takin atlan chuak ta a ni khat chu a pathian biak in a pathian beturin akala a fapate pahnin an ngun namin an lo thatta a an ma ni chu man mo takin an tlan chia a ISAIA beisei pathianin ami te chu a Zawlnei ISAIA mangina fui thina mi tam tak chu a hrema Babylon salatang turin an hruaya a hrem hun a top vele sal atang chuan an chuale a an ma ni rama an hong le thei thina a changin ram hlo om le ram shom tak tak an kaltlang angaya nima sela pathian chu an ma ni tanpui thei tu ani an ringkat ani tu emo alo awa he thalera lalpa tan kong sial ro u tlang terot niamin siam rem ro u thalera chuan kan pathian tan kong sial ula mi zong zong chunga aro puina alantir don nia hei hi pathian thu ti amani e ti in tu emo a awa he chanchin thar pathian hena mi hi puang ro ti in eng chanchin thar nge ka puanang ka ti a tin o chuan mi zong zong hin him parang an ni thli ka thot tira nim chu arawa aparte po chu avuaya an thi thin ka thu ero chu kum khoin aral lawang ati a chandam tu pek ti amani achunga an sual em ema nima selakam khat mai na changlo beram tal tur ang mai ani amul an me sak beram ang main angoi renga lungina an tan tira an thata kan vaya tan ani chu ti hlumin a oma tu main an ngai saklo mi sual angin ani chu thana an zala engma ati sual silo lalpa chuan heti hian ati mi tam takte sual ngai dam ani theinan thi khop hiala atur ka phalani mi tam takin ama awanga mal somna an don theinana karem ruat na anga engkim ati zo hnu chuan he ka chia lo rin om tak chunga hian kalom em ani midangte tur ai atura wangin until ti sualte kangai damang midangte atur saka wangin ahlima chu tiang chuan hei hi ka chia lo rin om chuan ati ani mi sualte tur ai atura mi sualte tan ngai dam adil saka an tan anun apeta ani dan bu mu chu ani Josiah chu Judalal ani tir chuan kumriat mi chau ani a Jerusalem a kumsom thum pakhat alala Josiah chuan pathian lom zong chau ati thina kumsom pariat alal kumin le khaziak tu safana chu biakina atira puithiam lalber Hezekiah chuan safana hena chuan biakina dan le khabu achar thu alo shila Hezekiah chuan le khabu chu achiar turin ape a safana chu lal hena alo kir le a hena Hezekiah hele khabu hi min pe a ati a lalma chuan ring takin a han chiara ale khabu chiar angai thlak lai chuan lal chu aboita ema puithiam Hezekiah le mi poimo dangte chu akawa an hena kalta ula lalpa hena heng thuom zia hi vazod ro keima le judami zong zong tan hei hi minti sak ro kan thla tu ten hele khabu athu zia khi an zom lo awangin lalpa chu kan sunga athin urani ati a le khabu athu chuangte nangni le infa ten lalpa in pathian chu in za anga in dam chungin adan in zom turani in zom chuan ram tiama chuan rei tak in omang nam chak le thil ti thei tak in lo ni bokang churama chuan in tan thil eng kim tam tak a omang Israel mi te u hei hi shareng ro lalpa chu pathian ani a ama chau chu pathian ani lalpa in pathian chu in thil ti le ngai tu na zong song in mangai turani voina ka thu pek cheu hi in theingil turani lo in fa te in zirti ranga in ina in thudlai te konga in kallai te po in soi thi nang cheu in ha chol lai le na in tholai te point in fa te hena soi thi nang cheu in theingil lo na thu pek chu in bana te shreng bet ula in chana te po shreng bet ro in kongkhar bianga po in ziak turani lalpa hi in theingil turani lo ai gupta sala in tang a hruai chuak chewa lalpa in pathian chu zaula ama chau chi bai buk ro ama mingin engkim in ti turani in velami te pathian chu in beve turani lo lalpa in pathian chu in hena a oma ama chau chu in mangai turani ati a lal Josiah chuan Jerusalem juda hruai tu zong zong akau khoma biak ina puithiam tele Zawlnei tenen an kal khoma mi zong zong alian te in an local veka ti chuan lal chuan biak ina danbu an mu chua pathian thu pek te chu achiar chuaka ro rel na ban shula adinga lalpa hena athu zom turin atiama lekhabu a omte chu zom vek adu ani tin mi puite po chu thu pek zom tur chuan thu anin tiam ve a chudi chuan lal chuan puithiam le an ma ni puitu te chu milem pathian baal biak na man ruate Assyria le RC biak na lam thil te pai bo vek turin thu ape a chung thil te chu khopui pona kidron luya an halral veka avap te chu bethela an thon ta a
khati zong kha NAUPANG Bible episode som le pani na kan ngai thak thei te chu ani a zan le a Zawlnei ho chung chang kan ngai thle don ani in zawine mang tha mu tu ule